Ole tuna chuan Beneficiary Satyapan Application hmandan kan lotar lang dona. Beneficiary Satyapan Application hi National Social Assistance Program NSAP hnuaia chhawmdawlna hrang omte Indira Gandhi National Old Age Pension Scheme Kum Upa Pension te Indira Gandhi National Widow Pension Scheme Hmeithai Pension tele Indira Gandhi National Disability Pension Scheme Vohbik Pension latu ten Aadhaar hmanga anmahni ladam ngei ani ti an finfiah theihna atana he application hi buatsaih ani a Sorkar laipui hmalakna thatak niin nakin zelah chuan rinrawl bera hman chho ani dona hemi ani awang hian khita kan soi tak scheme hnuaia tanpuina la te chuan net ngei turani ole tuna chuan beneficiary application hmandan ilo thlir hawang u ama saberin Google Play Store a kan lutanga Google Play Store a chuan Aadhaar Face RD ti kan chulutanga Aadhaar Face RD ti alo lan huna install ti kha kan met donani Aadhaar Face RD hi application pa ngai angina lang velem lova application hmuthei tur chuan settings a kan lutanga app info a en ngai ani Aadhaar Face RD kan install zo hnuwa Google Play Store a thokhan Beneficiary Satyapan ti kan chulut le anga Beneficiary Satyapan chu kan install le anga chumi zoa open ti akhan kan metanga language thantur alo langanga chuta chuan English ti kha kan metanga hnuaia dan ti akhan kan met le donani chumi zoa proceed for device registration ti akan met le ang adot le a chuan device registration ti hi alo langanga Aadhaar number mobile number for communication ti le email ti hi alo langanga Aadhaar number a hian beneficiary Aadhaar number kha chhutlu mai tur ani a email nei rem chang lo tan ero mobile number a man theia mobile number mang tur ten an sim card man lai kha sim card nung lai ngei OTP lo thlen thei ngei na tur an mang tur ani entirnan beneficiary Aadhaar number kan chulut to a mobile number kan chulut le meka hemi zo a hian register ti hi me tur ani a register ti kan me zo a kan phone a OTP alo thlenganga OTP alo thleng theilo ani chuan recent OTP hi me mai tur ani a kan phone a OTP lo thleng chu kan chhutlu zo hnuwa submit ti a khian kan mit le don ani adot le a chuan device registration hnuaia beneficiary holder Aadhaar a hmenga inzia dan angin hming kha chhutlu tur ani a chumi zo a hnuaia I the holder of Aadhaar ti bula bom te a hian me tur ani a apol rungin alawin tik anga chumi zo a scan ti kan met le anga face scan ti amai na ron lang anga chuta chuan yes ti kha me le tur ani face scan na tur camera amai na ron lang anga chuta chuan kan camera man tur kha ala man thei don lo awangin while using the app tikhi kan met anga chuti chuan camera chu alo man thei to don ani mel mai mang tu de tan hnuaia I am aware of these advisories ti bula bom te a khian kan met anga asen nawin alo enganga chumi zo a proceed ti a khian kan met le don ani ole ti hian kan camera chu alo man thei ta a beneficiary ten thla kan lak lain damlai ngei kan ni ti finfiah nan kan mit kan khap tur ani a kan camera sir kha alo shin chuan adik ti na ani a kan mit no te alo scan thei lo chuan camera sir kha alo sen anga kut zi en na call biometric mangpo in a scan thei ani mel mai kut zia emo mit no te hmanga nangma I inda alu fel hnuwa veilama hian central government ti I hmu anga heta hian I met le don ani Digital Life Certificate siam turin National Social Assistance Program NSAP ti akhian kan met le anga Beneficiary Verification ti akhian kan met le ang Beneficiary Authentication ti alo lang le anga amma a kan ti to angkhan Aadhaar number a beneficiary Aadhaar number kan chulut le anga mobile number a amma kan mobile number man kan chulut le anga chumi zo a hnuaia I the holder of Aadhaar ti bula bom ti akhian kan met le anga submit ti akhan kan met le don ani OTP I phone na alo thleng anga alo thleng theilo ani chuan recent OTP ti akhian me tur ani I phone na OTP lo thleng chu I chulut anga chumi zo a submit ti a I met le ang Beneficiary Authentication ti lo lang kan hmule anga I the holder of Aadhaar ti bula bom ti akhian kan met le anga alo polanga chumi zo hnuwa scan ti akhian kan met le don ani beneficiary ten thla kan lak lain damlai ngei kan ni ti finfiah nan kan mit kan khap tur ani a kan camera sir kha alo shin chuan adik ti na ani a kan mit no te alo scan thei lo chuan camera sir kha alo sen anga kut zi en na call biometric mangpo in a scan thei ani
Tichuan beneficiary chuan adam lai ngei ani tih hriatna digital life certificate chu alo siam felta ani. Heta hian BSA transaction ID number hi sinchha tur ani a chumi zoa okay hi hme tur ani. Kan digital life certificate kan endu chuan view beneficiary certificate tia khian kan lut anga. Lichina BSA transaction ID kan chinchha kha kan sulut anga chumi zoa submit tia hian hme tur ani. Phone a OTP alo thleng anga alo thleng theilo ani chuan resend OTP a hian hme le tur ani a. I phone a OTP lo thleng chu I chulut anga chumi zoa verify tia hian hme le tur ani. Hetia kan hmu ang hian beneficiary chu aladam ngei ani tih finfiah ani ta ani.